chibai wala hei tun tuma chuan kan ṭhenawm state Meghalaya a nu patuak thar tur reng te nei thar tur reng te chu HIV test nei ani to tur thu ani thuai tur thu tarlan ania hemi chungchang he kan bel chianga tin kan din mun then khat te po kan soi don ani atuna ka thurun soi tur hi India Today yemi karon lak chhon ani Meghalaya a chuan policy thar HIV chungchanga an rot chuaka chu HIV test hi Innei tur ten nge ya an test turin rom manna an siam chhoni Health Minister Amparin Lingdo chuan he thu hi July ni somni pali khan officialin apuanga hi high level meetinga an proposal ania he thil ron chhuah chan nia langber chu tunhnaya HIV case thar tarlan na khasi hills hi atlet thokin apunga India rampuma an te na tuna hian parukna ani me kani tin an mani mai ni lawin north east a hian adarna se em HIV hi malakna na sa zo ka ngai niya han hriat awangin hetiang rotna hi alo chuak ta ti na soini Meghalaya Health Minister chuan go upon hetiang nge ye test tur an ti thei ani chuan ke ni pon engwangin nge kan dan kan siam that thei lawang kan ta na thatu le kan community ta na thaturin kan dan hi kan siam re mangai ni tin kan state hian he thil dong song tur hian mentally ya kanin prepare ngaya kan rilru kan ti pau khaw ngai ni tin asoi bokani tun officiala an record dana chuan East Khasi Hills a hian case sangthum zali somthum pani omin chungzinga sangkha janga somriat pakhat chaute chuan treatment an la a HIV patient zaruk somli pakhat zet mai chu inen kolna dong chunzom lawa bo le ta te an nia tin za somnga pakua te an thi bokani tuna hian East Khasi Hills so kan soya helaya hian apunna hasang emema apunna san aber hi Jaintia Hills region ani chumi zo chuan West Khasi Hills the East Khasi Hills den adot leni tin an health minister hian asoi chunjom bokani Meghalaya hian public awareness campaign te nasataka nei ania tin test screening te nasataka nei thin ania dan mangte point thei topa tran thin ania protocol a thil ja sanga te sa mu chu thei tura siam ani thina amaro chu ai effective zok chuan goa ti dan kalphung zul chuin Innei turte reng test turti hi tiang hian ron da chho ania Meghalaya bi khian sexual transmission hi tuna hian a main ber HIV AIDS dal tam na ber anga ngai ania state then khata chuan Sheu thiang hlim lo in man trom drugs ti hawa tang tia in kai chona tam tak ania amaro chu anni bi ka chuan anasat na ber chu sexual transmission atangin ania chu wangin hetiang lama test le hetiang lama atam thei ang ber akai te mu chua theina tura malak khi an tum me kani Meghalaya sarkar tum dan chuan mi zong te HIV test hi nei tira an din hundik tak hriat chena chu chuan HIV AIDS veite hriat chua a treatment dik takan lak theina tura kai hruai an tum berani HIV hi thil hlau om mani lawa natna hlau om mani lawa treatment tha don chuan hanthi phui boi chi kha ani lem lo chuwang chuan a thei anga hetiang alo veite an nun nan chan mai lo nan te en kolna bu mal dong lowa an lo boral mai lo nan te tin adar zel tur ven nan te din mundik tak zir chian hi an tumber ni in an puang mol mai ni Mistei ta chon hei an malak dan ani chu po kan nung fe oman nia Mizoram din mun kan en ve chuan Mizoram hi tuna hian national average aya sang kan iba ka HIV a hian pakhatna kan hau chiang kuang hle maya kan hau sang fa hle maya a buai thak de umai chu kan HIV ve kan tamlu to ka kan oi phal lo hial kan oi lo hial ani hetiang post velom piang la hian sum siam nan an mangan hi chu ti khati ti polin lo om ve ji ani a buai thak khop mai kan percent kan ve kan tamlu to ka kan oi phal lo kan ring lo jok a test tu te kan mo pu hlo mai ni sum siam nan an mang ti ching te kan omani thil ti chi ni lawa hi thil ni thei po ni lawa hetiang zonga ngai hi kan sima hun viau ri hian kan ril ruan ni lo zong in min hroi peng viau in riata hi dar zual zel chante po hi ni hialari nom tin kan hlau vak lem lo ti alang thei bokani
kumin kumtir lama report ta alan dan chuan kum sang ni som ni panga January thleng khan mi singthum sang ni zani somriat pasari Mizorama HIV test positive to ania mi sanga zanga som pakhatte an thi to ani April sang ni som ni palia tanga January sang ni som ni panga khan mi sang khat zasari somruk pakwa kai thar an omani kini po hi sang khop maya heng kai thar zinga 67% te hi unprotected sex atanga kai ania tin 30.44% te hi syringe thiang hlim lo in man trauma wanga kai te ani thungani tuna hian HIV positive test to umlai mek chumi singkhat sangkwa zanga somthum paruk ani poni sela thil dang kan soi main video pakhat thi in ngai thalok teng NG poni che lawa你就拉特麼啊？我出嚟一蚊鐘買嘢，蚊鐘嗎？係蚊鐘咯，幾耐都幾？蚊鐘咩嚟？蚊啲啦，先啊，係攞咁多喎。哦，所以蚊啲餅咯。哦，真係咪缺嘅？嗰陣先拿波波，而家啲你查到佢哋偷嘅啫。佢話點啫？阿圖偷啊嘛啊，阿圖係插錢咯。kakabong kon mun pakhata pi pakhatina zona zo tuite pe ti chuan da in syringe in man trom lo tur ti thu asoya amaro chu ART ka e tha ti ama kha positive ti na ni HIV positive kania amaro chu dam doi te po ka e tha thowa ti na soya ma se khang ho khan man trom an hre lem lo ani adam doi ti nan khan kha syringe sakha a man hlui kha man an hre lem lo anina taka chuan thisen thisena an vitluta chu thisen vek chu midang venan vilu le chuan in kai son na du thu sam lutuk top mai ni direct contact ang deuh tho kha ria aturu lutuk ani thisen le thisen in chopol ang deuh tho kha ni to chuang chuanin khang kha kan din hmun ni tuna hian ART nei than lo kai lo ni chuan thu hran ani ka hrelo le amaro chu an minol pui hian kan hlau me ulo hi enge chan ber nia ke mana ka ngai dana chuan ka mu dana chuan kan test dan phung te hi sum siam nan an mang chu tianga tan chuan an mang ani an project ti le nan ti vel kan in soi hu thin hi heng HIV kan hlau chan te tin kan rin hlelna anga kan ngai chan te he ni tin kan hriat tura poimo mai chu hei mi thi HIV thi puilo anga hen kan an ngai ngot zel maya thalai tak mai te an han borala nat na hok te nga kan ngai en kol hlei theilo anga boral kan ti fo mai te hi kan chik lem lo mai ni heng te hi HIV positive tia puan zar chi ani lem lo amaro chu kan thalai nat na holam tak kan ti dam pui thei mai tur anga kan ngai kan thi pui fo mai te hi heng te hi kan ngai tu na ti zau te lek tengu HIV chu thi kha kan in ti dot don lo amaro chu HIV chuan taksa khoi chian dan kan hria kan zir vek ka soi ngai toin ka ring lo chuwang chuan heti konga kan mindset hi kan thlak angai tin hetiang bok khian boi thlak deuh mai chu ka soi photo thin kha police ten exercise tele some rifles ten an manadam doi te CID ten he ta achui tu thatak tak ten an man lopa anin report anin hek ton ani titlat mai pol te po kanam ve poka hatiang vel kha ni hei kan rawa hian kan hlaulo tlang ma akai ka hriat chian tam tak te keima nge na ka hriat chian te po heng series in man trauma wanga kai na sat takhanoma tin chu lawa chuan heng sex man sual na awanga kai tam takanom boka hei drugs addict lo te po in zuar tam tak an oma heng ho wina an soi piang an soi chu HIV positive ninge ya in soi te po tin chung ni lo in zuar thin dang te pon an soi thin chu an kai tian soi mo lo om phim khurangai tian soi mol pon kondom mang du lo an tam chu miam je chu kan hlau vak lem lo ti na ni kan ram hian he eng ber nge chan kan mindset fu tok lo wa nge he HIV kan ngai dan hi a fu tok lo ni do ni a boi thlak chho khop maya en kol natna an neya en kola boi thlak zete natna ina angam ma bik zete hi kan hriat chole kan in zir tir thar le poimo khop bai kan hlau ta lo chho riau zok ni hena hriat ani tin kan ngai ho tin hemi
akai dar da na tam lutuk kan ti te hi za kan lavak lo dot anga kan ngaya kan in pu ton kol vel ni hian a riata he kan ṭhenawm state te chu na satakin ma an la chho mol mai ni